ka ngai tua na ring lun hi nang in bum mang le chelai le de ti in di puanga eng ma ti thei lo le ol lo ka lo ni chu mi ang ei chuan in na thu tak chu min nei tir ta o limma lo ma zai lo thei ka lo khovel mi ten nan khriat lo na thu ta ka nei hi mi ten min khriat thiam pui lo ma se min nei tu lal pan a khriat chuan ka ta na to ke o lal pa kan chena khove rama hiya thim thu nei na lal an che dong chuan min bei thin ma se nang chu kan ne na I om to awangin eng ma in min ti buai thei to long rang ma trăng rong o him ma o ma zai lo thei ka lo khovel mi ten nan khriat lo na thu ta ka nei hi mi ten min khriat thiam pui lo ma se min nei tu lal pan a khriat chuan ka ta na to ke hi kei kan ni to lova Krista chu kei ma hiana lo ngani so ke rati apiang lalpa ro pui na ani bang lovin ka fak zelang cha kwan ram hoi ka then thengi o himma o ma zai lo thei ka lo khovel mi ten nan khriat lo na thu ta ka nei hi mi ten min khia yam pui lo se min nei tu lal pan a khriat chuan ka ta na to ke tu na ka nung hi kei kan ni to lova Krista chu kei ma hiana no ati so ke rati apiang lalpa ro pui na ani bang lovin ka fak zelang cha kwan ram hoi ka then thengi o himma lo ma zai lo thei ka lo khovel mi ten nan khriat lo na thu ta ka nei hi mi ten min khia thiam pui lo ma se min
ในตุลลปันเรียดส่วนกตานาตอ